ole ama sain chibai le vek ule miro pui tak tak ten chan dam na le rin na thil ti theina an soite I han ngai thla ho le tiang ama sabera chuan Carthage Bishop Christian Ziak Thomas Aber Cyprianan do theina chuan pathian lom zong ni turin min siama thin urna atinema lei athununa rilru akai hruaya muanna apea chapona athununa itsikna atibova hausa atiniama rethei athamuana mipat meichiatna atithiang hlima mi a in ngai tlom tira hlo tlinna in ngai tlomna apea mi te hne chiana atuar theya ngai dam theina apea thlemna anea ti du da na atuar theya martar turin abuat sei thin atia panina chuan Prince of Preachers tia hriat English Particular Baptist Thusil tu CH Spurgeonan rina tlem te point I tharau chu vanrama a hruai theya ma se rina nungle chak chuan vanram chu inuna aron thlen theiani alo tia pathumna Christian Evangelist le England ram Bristola SD Down Orphanage Director Plymouth Britain Movement din tu zingami ni bok George Muller chuan lungkham nei hi rin na top na ania rin na nei hi lungkham top na ani alo ti bok ani palina chuan British Non-conformist Minister le author Matthew Henry chuan rin na nung chuan thutiam chunga lom thu a soi theya chu thutiam chu atak alo thlen ma point thleng to anga apom theya pathian thutiam te hi poisa man ngal mai thei kan nei ang hiani alo tiani pangana chuan American Evangelist Congregational Pastor Educator le Writer Reuben R. Charteris chuan thilrin tumna ringut hi rin na dik takani lo rin na dik tak thu idu chu ila nei nge don ani ti chian na hi ani alo ti boka parukna chuan Reform Theology hluitam tak hnol tu American Presbyterian rongbol tu Charles Grandison Finney chuan pathian thu hi dik taka isoi thin chuan do dal tu inei je langa ko sana tharau mi te inti ho tu te inti sang deuh te hlei lein an tayang che ma se pathian idin tlat chuan thu takin a hneang alo ti bokani pasarina chuan United Kingdom le British Dominions lal India Emperor ni bok King George pangana chuan limna tak chu ma ni du zong tia nilovin ti tur tak ti theya zirzel na ani zok alo ti bokani pariatna chuan American Charismatic Christian le khabuziak tu le thu soi tu ni bok Pauline Joyce Meyer ri chuan pathian in hriak min thi atang khan kasarmon thla ka pianga mi piang thar an omlo na a omlo alo ti hialani pakuana chuan German pui thiam pathian thu thiam le khabuziak tu hlaphua thiam le professor ni bok Martin Luther chuan rin na chunga tu ma kanin tilui theilo thupe kinemo tharum tho inemo tuma anin tilui tur ani heklo alo tia somna China rama kumsomnga pali chung zet rongbola hunmang British Baptist Christian Missionary China Inland Mission din tu James Hudson Taylor chuan pathian kan rin zo lo lai kan rin na chak lo lai kan der dep lai a om thin ma se kan rin na chak lo na lam ringot ni lovin pathian rin om namol hi kan hriat reng a thul lo ti bokani som pakhatna chuan le khabuziak tu le civil engineer ni bok Evan Henry Hopkins chuan rin na dik tak chu thil om nge in ngat ani turani thil oma nge ni lovin ril rungai tuana maya te hian in nga ve thei takania pathianin athu thiang hlim aron puan chu te nge hi rin na kan nga na tura thil lo om chu ani e alo tia Christian Evangelist George Muller chuan mitam tak chuan thil ni thei oma an hriat chin chau hian ring thina ma se chu tiang chu rin na kan ti hian ni lo mita mu phak lo benga hriat phak lo ni thei oma lang to lo atang chau hian rin na kan ti hi chu aron in tran ve zo kani thil lan dan te hian
mi kai hruai tur ani lova pathian thu thiang hlimin a soyem ti chau hi kan en tur ani alo tia lekha buziak tu James Butler Stoney chuan rin na dik tak chuan do dalna alo omin achak pha thina diklo na ero chuan achau pha thin alo ti bok American author le economics broadcast commentator George Goodman chuan mi then khat chu lalpa a rin na an han neya an hlim lai takin chandam na fam kim le puitling kachang ta emo antimai thina ra chhuah tura puitin lam min pan tir tur chuan chop le chila kan ril ru ron khoi tu lampang lovin lungoi takle thataka bo zui zel hi ani zok ti an thei ngil thin alo tia Chicago a Moody Bible Institute assistant superintendent na lo chel tole hymn writer ni bok William Reed Newell chuan tu po Krista ding chu ama chuan pomin a om to a thiam le thiam lo finfia ani lo atun manun chu pathian ma a alang phato lo cross a athi to Krista chu anun na ani to khongai na pek chhuah to chu lakir le thu a om lo mihring te har satna tin reng hresa vekati ani si alo tia prolific author le evangelical lay minister ni bok Dr. Samuel Dickey Gordon chuan sualin aron beichea inin sual ngat lain dil lampang warlovin lali suati sen mun chu vat zo kang che ne sak tur chein pathian hne na dil tur kan tina ani lova nangma khu bo tur chein ama hne na chu khum mai ro tina ani chu alo tia America piang Canada ramazir tir tu le ku sana rong bol tu Leslie Au Maxwell chuan Krista ring tu chu ama rual khen be tel an ni to an thitel ve to boka a thole na po an trom pui bokani Krista rualin kan thito ani chu kan tan athia hei hi ring tu zong tan a thudik le pumpel theilo chuani alo ti boka ziak to ro pui Norman B Harrison chuan ma ni hriat na nge ya kan tem ve hi Christian te chawin a chan bik thil liau ani kan tana thi mai po ni lovin ma ni nge po kan thi ve hei hi hria ila kan mihring hlui chu a hnena khen be in a om ve ta lo tia kumzabi som ni na hun la ya figural exegesis lama mithiam ber Lionel S Thornton chuan ring tu nuna Krista le tharau a cheng ve an chen dan ain anglo tharau chuan min lua khata lua kha taksa chu Krista ani ring tu nun ti chak tu chu tharau ania ati chak dan chu Krista thun lu ani alo ti bokani ole khati chin kha nileri phot sela miro pui tak ten tungtra na chungchang an soite ronda le thuai ka han tu manga milungai thak sak le thep turin ka han so ma cheu